a Hunlai a Finfia le Hriatchhuah Theihloh a Hnua Hriatchhuah le Finfia Thil Țhenkhat te The Umbrella Man hi President John F Kennedy tha ani laya mun pakhat a ronding mi pakhat tunge ani ti hriat zui tak lo ni hliap ron khumvu mai ani a President John F Kennedy tha ani lai hian The Umbrella Man anti mai le di babuska lady anti chu thalak chi hrang an lang cheu maya tunge anni a khoya tanga local nge anni ti tu te ma in an hre Theihloh ani chu wang chuan mi tam tak mak ti a hlo a nasa taka chui le ngai ven ani pha hial ani mi tam zo ngai dana po anni pani hi President John F Kennedy tha na in nam noi le aruk taka in rol ve a an ngai thlumia mai reng ani kan soi tumber The Umbrella Man po mi tamber ngai dana chuan President tha na a in nam noi nge in an ring ani a chan ber po President tha ani lai hian khuwa athiang hle a niliap khumna hun le hmuna tu ma in an ruat lo ani chutiang ani laya niliap dum lian thale lol mi pakhatin aron khum bi ka chu makti a hlo ta viau ani an rin dana chuan President tha ani laya President tha ani le ni lo ron fin fi a hmuna ron endik tu le President tha ani natura silai ron ral sai tu sniper signal pe tu ni tura an ngai ani chu mai ba ga ama ngei po hian President hi akap luma an ngai bok ani tin President kha silaya voi khat chau ka nilovin hun san ve atanga silai panhi manga ka a an ngai bok ani President John F Kennedy kap lum tua an pu le an man Lee Harvey Oswald a chau khan kap lovin midang pakhatin khoimun atanga mo in President kha aron kap ve ani an ring ani Lee Harvey Oswald ani lo jok silai danga aron kap ve tu chu The Umbrella Man ange hi ani anti ani anrin dan le ngai dana chuan The Umbrella Man hian ni hliap aron ken mang hian President hi akapa an ngaya an hliap ron kum par vu maya chu ni hliap satlia nilovin silai ka pu theya an ngaya an hliap hmor chu kwa in akuang po silai barel ni in chumi mang chuan President chu akap nge ya an ruat ani President aka nu hian rang taka in sa sengin mu Theihlovin apil bota a an ngai ani ber mai ma se he Umbrella Man hi ngun takin an chui zui ta zela an lo rin dan le ngai dana President John F Kennedy tha na in nam noi vele an hi liap an lo rin hlel na chu adik lo ni in alang ta a kum sang kha jakwa som sari chho vela US House of Representatives chuan President twal thi na an chui dan an han en thale a The Umbrella Man po chu an chui jinga tel ve in a Hriatchhuah thei ta hlau maya tu dang ni lovin President tha namun Dallas khua a warehouse manager kumsom nga pathum mi Louis Steven Wheat alo ni reng mai ani Louis Steven Wheat hian John F Kennedy pa US Ambassador to United Kingdom Joseph P Kennedy chu angai na lowin a elo dislike le a JP Kennedy hian British Prime Minister Neville Chamberlain malak na Hitler chungchanga a policy a ko yangilin adike mo diklo em po thulovin apong tranin a thlo burzela ani na taka chuan Chamberlain hian Hitler kha atlon ani bermai chutia JP Kennedy an Hitler chungchanga Chamberlain malak na alo thlop zela chu LS Withian alo ngai Theihlovin alo hoviau ani ome chuti lain Chamberlain hian ni hliap angai na in ani hliapa aming hial chuan tirin akal na le om na pianga akeng ni mai omin a hol chuak na sa hle a chu wang chuan Withian John F Kennedy apa alom lo em awangin hemini hian Kennedy apa JP Kennedy TL sen na nipa formin ni hliap dum lian thatak hi alo keng kher ani ome The Umbrella Man chu ngun taka chui ani hnu in miswal le tol that tu emo ni lovin John F Kennedy apa JP Kennedy lo ngai na vak lo tu le chumi TL sen na atana ni hliap lo khum ve kher Louis Steven Wheat kumsom nga pathum warehouse manager Dallas a cheng alo ni reng jok ani chu tin he ni hliap hi John F Kennedy twal thi na nen in zom na nation lovin ral thuam lam ka in hoi na po anei heklo ni hliap satlia ve mai alo ni jok ani chuti chuan The Umbrella Man chu Dallas khomi pakhat ve mai lo ni in
John F Kennedy athi na nen in zom na reng ani lova kho khat padang dai ve tak ani ti chiang taka fin fia alo ni ta jok ani The Sailing Stone he thil hi lungkal thei ti in soita ila a fu mai ome om na mun hi Dead Valley an ti a heng lungte hi mak tak mai in an kal thei aniang e ti turin thaler phai zo la chuan an ma ni an che son thina an kal na hnu ma thui tak tak an hnu chia thin ani heng lungte hi pound za sari keji za thum som pariat dona ritte an ni thina thui tak tak an che son fo thin ani chung lungte chu kum sang kha zakwa som li chhovel atanga mu le hriat ani chowa lungte chu kum som aral meu chuan thui tak tak an local sona an kal na la chu leichar le khoro em ani boxi an che dan le an kal na hnu ma lang ruak mai thin chu makti lo rual ani lo ani chung lung ri tak tak te chu engtia che son the nge ani engwang a lo om nge tu ti kal nge ti chu mitam tak hriat chak alo ni ta a Țhenkhat ngai dana chuan chung lungte chu nungin an kal thei ani ang an ti ani kumsang ni som pakhat khan Scripps Institution of Oceanography University of California San Diego a zirbing mi researcher te chuan lungchet dan chu ngun takin an zirta a zirbing mi researcher te chuan lung india tlang tak tak som panga te chu an zir chiang ta a chung lunga te chuan khol chi khat an che dan hriat theina tur GPS chu an da ta thewa ngun takin an vilin an en reng bok kumni aral meu chuan lunglo chet son thin dan chu an hre chuak thei ta ani lungte chu khochin weather wangin na sa takin alo dang lama thlasik alo thlenin ruwa tui alo tla a chu phai zola chuan tui chu atling thina zan alo thlenin na sa takin khuwa alo vota chu khowot vin tak mai chuan phai zol zau taka tuitling te chu vur khanga a chantir ta thina atu ka khuwa lo war le in ni alo tlang sang le a chu chuan vur khang te chu alo em tuile ta thina chuti lain thaler thivot vu chu lo tle ve le in chung lungte chu na sa takin alo chem thina lungte chu vur tui awang le thli chhem awang chuan ol sam takin an lo je son thei ta thin ani anom na atang chuan zoi te in second khata inches khat don in an lo je son hlek thina mita mu tham lutuk loin zoi in an lo je son hlek thin alo ni chutia zoi ya an lo che hlek na thin chu kum tam alo ve meu chuan thui tak tak an lo je son thei thin hi alo ni Dead Valley muna lungkal thei anga an lo mu le an lo soi fo thina chu alo dik hau lova an lo kal thei wange mo an nun wange mon lovin khuarel thila wang zokin an lo je son thin mai alo ni lung sang te che chan le che theina ber zo ka chu ruwa tui vur khang le tui ni le sa thli tho te awang alo ni chuti chuan Dead Valley muna lung che chon dan chu zirbing mi te awangin Hriatchhuah alo ni ta ani The Tungasta Blast Jun ni som thum sang kha jakwa som pariata dai to khan Siberia van boruak sang taka chuan thil engbial pup mai chu na sa takin apuak wak maya he thil puak hi anasa in arap thlak hle mai van nei thlak takin apu na mun hi ramngo an hlau zoka chuti ni lovin khopui le mihring chen na mun ningat chela chuan mihring nun na mak ta duai tel chan na tur ani he thil puak hian Siberia ramngo mel jasari somsari square kilometer sang ni loi a o ani he thil puak rap thlak takhi kum sang kha jakwa somli panga a Hiroshima muna atom bom puaka in alet sang khatin anasa jok hial ani apu an muna ramngo thingte chu akang ro vek maya atom bom puakin asoi sakang mayin atlurem rum mai ani aming hi Tungasta lui bul mai ani wangin he lui ming choi hian Tungasta Blast an ti tamai ani he thil eng fireball puak hi rindan le ngai dan anasa hle a Țhenkhatin UFO che sual le puak dara an nga ya UFO in he khovel leilung hi ronjir chian antuma amai ro chu UFO atom le he le atom in an lo wangin an khol chu na sa taka buai in chian na accident an tok ta a chuti chuan an atom chu na sa takin apuak dar ta a an ngai ani Țhenkhatin simei khu comet ron tla in le aron thlen ma in apuak dar ta a an ngai boka simei khu hi athur himin vur hlom
a ball of ice ani a in then dar seng sung ngai lo ani he thil puak vak mai hi mithiam ten na sa takin an chuya apo an hamuna fin fi na tur om ang tur chi hrang hrang po an laboka kum sang khat zakwa som sari pani a na sa taka be pui chho in an lo zir to a kum sang ni pariat khan italian zirbing mi researcher te po in na sa taka zir chiang in an lo be shep to bok ani nima sela an du thu samang takin fin fi na le ani chia e adik che ti in thutluk na tak tak ero an siam thei thin lowa chuti chuan kum sang ni som patum khan Ukraine mithiam rol te chuan he thil thlang dik tak hi Hriatchhuakin adik nge ani ti planetary and space science bu a an chu nge nge he thil thlang hi UFO che chhualna emo simei khu comet ron tla emoni lovin arsithem ron tla le puak dar jok ani ti an ron puang chiang ta ani anjir janna chuan he hmuna arsike themte a leilung om dana tangte in ani a tin Arizona hmuna arsike them ron tlak na hmuna thil om dan te nen ai nang bok ani chuti chuan kumsang khajakwa pariat kuma Siberian van borak thil eng puak vak maya chu enge ani chia ti an hriat le theilowa chu hriat chian alo ni ta a UFO emo simei khu emo ni lovin arsike them ron tla jok ani chu chiang taka fin fia alo ni ta ani King Richard III tidai te ang England ramlal King Richard III thi dan chui chua le hriat lok lo tun Hnua an hriat chua ta ka chu King Richard III hi kumsang khat zali somriat panga kuma indonara thlak tak the war of the rose anti the battle of Bosworth Field tha ani a tha nima se a tha dan le a thi dan chiang taka hriat ani lowa engtia tha nge ani a eng ber nge a thi chan phiar ruk na awanga tha nge ani indona awanga mel malam tha jok chung thil te chu Hriatchhuah lovin kumza tam tak alo om to a chuti chuan kumzanga tam aliam hnu kumsang ni som pania khan a thi dan Hriatchhuah ani ta chau ani King Richard III chanchin hi ziak turo pui William Shakespeare upon lem chan thon thungai nom takin alo ziak to bok ani soitongin kumzanga te meu mai aral hnu in kumsang ni som pania khan King Richard III thlanom na chu Leicester England parking lot a mu chua ani a an mu chua atanga thlanga ral hnuwa DNA mangin aru te sani a aru sang sang te DNA manga an tes no in King Richard pathum na nge ani ti an fin fia ta ani King Richard III hian a taksa a liam atok na sa hle ti mu chua ani a liam tur lo hian a thinge ani ti hriat ani bok forensic science manga en fia ani in a taksa hun sang sanga chemte a vi na hnuma mun som pakhat lai awma alu a vi na mun kwa la ya mu ani bok hei hi thi pui tham khop vek an ni anin beina a chak lo emo chaw zo ka emo atang ni in alanga a in ven na lama abana liam atwar bok ni in alang bok chu mai ba ka anin beina lama alu khum athlau ni nge in alanga alandanin abe pui hian athatemo arwala be ronin an thatemo ni in alang King Richard pathum na thi dan dik tak hriat lo hun rei tak William Shakespeare a zia dan pom tlan ni taringota chu ani na dik tak fin fia alo ni ta a King Richard pathum na chu an beina mel malamin ne in an vit hlum alo ni a taksa mun sang sanga aliam om dana tangin King Richard pathum na hian na sa takin beina ama chon ni in alanga nima sela vanduai thlak takin a chak lo le tlom zo ka atang ta ni in alang aliam na sa taka tang hian a be pui te hnelo wangin khovela ta anun na lutak chu chanin an soipial ral kho pui chu alo loi ta ani ti forensic science thiam na mangin athi atanga kumzanga ral hnu a fin fia alo ni ta ani